doorbell chu tumu hian aron medril rala ama kidnap tu chuan room chu chhuah sanin reilo te a chuan akir le a room a chuan nui lut var pa chuan pizza chu room chhuata chuan a the thla thuaya chu pizza box chunga chuan hmeichhe naupang bo zenati thalak chu alo chuang kal mai le chu pa chuan room a chhuah san hma deuh chuan chu zan la tha ngala tum tho chu hrila ti chuan room chu chhuah san ta ne chu mi chung chuan Zenet chuan pizza chu pei ruak vekin a box ruaka chuan fin fian om theile police ten an chui chhuah nge theina tur ni a rin te chu a hno lut sok a khum hnuaiah chuan a thuk ruta a chumi hnu chuan chupa chu rooma chuan kir le in lukham chu la a Zenet chu chumi hmang chuan khuma chuan a hmai chu nor beta tha chu tum ta ne Zenet chuan a thai ang chuan alu chu sir zonga her chu tum hram ma se chu mi sualpa chu lianin a chak ema a tha hruia zong chuan a khan ngang lawane reilo te a chuan Zenet te me chuan boruak chu tla cham tran ta dera a taksa thi senin pam kwal chu amuang tial ti hre thei a top nan a tha hrui nei zong le among ko tha me mang telin a kut lian zat chu namson a han tum le a chuta chuan a van nei siamin alu chu boruak dong zongin a da thei ta hlau maktak main chu pa chuan lukham chu la sanin a in bual du le du lo chu a zot ta daya a in bual zo hnu chuan Zenet chuan thom hnu chu in bel soka a hma evidence tur then khata da te chu an lo mem ti na va chian hloma ti chuan ip te a chuan a da ta a nakin dewa chuan tuimo hian chu in kong khar chu ron kik ta bur mai chu vele chuan Zenet chuan ran puina nge na han aw vak mai chu chak le a ma se ma kidnap tu chuan aron zuan thuta aka chu hup sak ta dei mai Zenet chuan tha chu tum le mai ang ti chu a hlau ru to tak zeta fin choin a in beng dai wata a kutlak son hun chu ngakin chu mi sualpa po chuan pon lama tanga in chhung lu tum chu a kal son hun chu alo ngak ve reng boka pona tuimo om chung chuan ruma chuan ngoi ring chuan an oma thomrin hriat tak lawa chuan chupa chuan man mo tak chuan Zenet chu in hnuai lama chuan hruai thlain garage thim taka chuan a pot luta handcuff bun tir le a chumi hnu chuan kara chuan lut tura tin anin khal chuak ta a kar chuan an tlan rei hle a chu ti lai chuan Zenet chu trap chung chuan tran puina nge ni na au chiama ama man tuin kara khal muan deuh hnu chuan Zenet chu trap lo turin in sum tranga in ti pau khawin chu hun churem changa lak chu aril ruk ta zoka tlan chuak nge turin a thei top chu chhuwa tuma a fim khur lo zongin a thina turin siam ve thei thau mai ma se beinge seirun dung tin ban san chu tum to lo chu tian tlan lai chuan Zenet chuan an tlan kwal dan le kongkoi dan zong chu chin chia kar chuan dar kar chan ve ze chu anin khal to a ril ruwa hlo thona zong nen ril ru fim man chu har sa ti hle a hnu dewa chuan neon light a chei parking lot chuan thleng hlola chulai hmuna chuan zu zorna dor po oma chuta tang chuan kongpui po a hla hran lova kara tang chuan asama chuan thamin a hnuk chhuaka theilo chuan Zenet chuan khoya ngen om ti na zota chupa chuan a chhuwa zalen tur thu chu hril ta tlat mai le ma se chupa chuan ani na te a chunga thil ti tele tunge ni chia chu tu hne na po soi chhuak ani chuan a lo kir le anga a chung te tha vek ba ka ama nge po chu a da that ngal tur thu chuan a vo zui ngala chumi hnu chuan kinna par chuan kal san ta a chu vele Zenet chu a bul hnaya zu dora chuan atlan lut ngala chutia zalian thei ta mai chu a oilo rum zoka engtin ma tak chuan chu parin na chu hlo chuak ve ni in a in hra thei chutia an zalen ta thut mai chu aril ruwa thil dang reng a leng to lo alom tak zetani chutia thil ton hlimom taka wang chuan
zu dora cashier ma chuan alo ding reng ti chu a in hremi alo counter ah chuan mi pakhat hi lo awma chu pa chuan alo en renga Janet hnenah chuan a thatlo chu zawta chu pa vek chuan TV hmeichhe naupang bo an ti khai ni em ti chuan an zawt le a Janet chuan chhang ta lo chuan counter a thu hnenah chuan a phone man chu dila counter a thu pa chuan a soi le dan chuan chuti hun lai chuan Janet chu lan dana a hlau thawng ti hriata number dial dan po chuan hrelo ti chuan a soi chu wang chuan ama chuan 911 chu call sakta ni in a soi ni San Jose Police te chuan chu thu chuan hriat chuan Janet tamay chu khochhak lam Palo Alto a chuan a awm ti an hreta a chu vele chuan detective Randolli le a team te chu chulai hmun chuan thleng ve ta nga la hi Randall chuan hmeichhe naupang hun rei tak bo to daman hmule chu lawm tak zeta misual chuan man dawr nei chuan rang taka chet an lak nga langai thu chu a soya Janet hnenah chuan ama tranpui tur lo kalan nei thu chu hrila hliama nei le nei lo chu a zawt ngal boka chu vele Janet chuan a ipte a fin fiana misual pa thila kol ruk te chu a hrila Janet chuan underwear a chuan toys then khat te chu a kol tha khiu boka a ipte atang chuan misual pa sana ban bunala ka ru kha phor chuak boka chuti ang khopa mang changa hriale a fing mai chu detective te chuan makan ti zawk hle Randall chuan thil dang misual man na pui thei tur hriat ala neim ti chuan a han zawt le a Janet chuan paper le a zian tur dila chuta chuan in lem hi ziaka address kim chang chu ziakin a phone number nen lam chuan alo vong man diama misual in a hren lai khan ama nena in kung kai na nei le chu misual chui chhuwa theina turang chu alo chin chhia nual manani Randall chuan chu in chui zong chuak theingim ti an zo chuan Janet chuan phur takin a thei thu chu lo soya police motor chuan chu misual in a tlan pui dan zong chu a chui kir pui ta a tir kan sei tawngin Janet chuan misual pa phone in pizza kha ordera chu vo order na te chuan misual pa phone number le address kim chang chun hravek ti na ne an tlan lai chuan chulai vela pizza dor om hrim chu an han call kwal zunga Janet in phone number zia chholo dong tu tang chuan kan misual chu address chui chuan tuma an chui chhuwa ma chuan misual pa in chun lo nei to hle hi lo ni a Janet temai chu a phur to tak zet ti chu hriata a huai sen to tak zet ti chu amita tang chuan a lang thei ani thuiwak lawan tlan le hnu chuan pizza an order na the Little Caesar cashier chu an hmu chuak ta a chu vele Randall chuan an hnena tangin misual pa address kim chang chu hre thei ta a rang tak chuan an tactical team le Canine squad na hnena chuan misual pa in chu hual turin thu chu peta a man nge chun tum ru hle a Janet tang chuan chuin le chevel om dan chun hre thei le zela rang tak chuan in chung chuan lu chhuwa ngal vata chu misual chu in chhong chung ber ati tan tia chun lo biru ni he misual an mirin hlel lai hi David Monte Cruz ni in San Jose khole tui chu ni na a ma se chan chin atang chuan mi thatak chu ni lem lo ti chun hre thei ta ne man tu man va pan nai chu lo bei le te chu atum ve na sangang maya chu ta ti dan ol sam dang ngai to in anui kol ken chu an han chhuwa thot maya ui te chuan an se hrepa abana chuan hliam na tak chu a nei pha nge ui kolina azoi zat thlengan chei hnu chuan pona chuan an hroi chuak ta a in chhunga room khum hnuaiah chuan Randall chuan pizza bom ruaka evidence then khat Janet in a lo ruam man kha hmu chuak ta bawk ani police te chuan he misual naupang ruk bo mang hi a hun masala man hra thuk vak lawa ama Janet tamayo nge in a khesa chin fel ta ka chuan district attorney office chuan chu misual do dal na tur chuan case pakwa file in mi na lu ruk in suam pong sual mi mal zom na in ti borban sakle thil dang danga thu boin or tir ta ne misual an chin fel hnu chuan Janet nu Rozilia chu han beta nga la
mà sẽ Janet chuan soi saka tona sat ema wang chuan aron chau thuta emergency in Janet chu ER ti nga la ngai ani Janet chuan an hnunga chuan screwdriver a vina hliam thuk tak chu alo nei reng maya damdoi ina chuan anu le u nau pa Paul te chu an ron thleng ve ngal wat boka anu lom nu tuk chu a bianga chuan mitui dan rol lo chu a far ngal zoi zoya anu fathumadam takanin mule thei chu an lom tlang hle ani anua Janetina soile dan chuan damdoi ina nu ron thleng chu a hmelna sa taka vuna wang chuan alo hei lek leka midang dai an jok thu chu a soi ani a u nau pa Paul an soi vele dan chuan Janetina nu mai khoi sak lai chuan ana im ti chuan a zota ama Janet nge po chu ngai tu angai ni vai nen chu tiang din huna nu la ngai tu thei chu makati jok hle a huai sen tak zeta ama in ngai tu a in anni chu ngai tu jok thu chu a soi anu razili chuan tu nuwa fanu dam taka mole thei chu a hlim zia soya a fanu chu voi ni na na piang non le ni berin a hria chunga hun ton zong zong chu Janet tan chuan thei ngil har sa hle a nitin chuan hria chhualo lai nei ngai lo chu a thil tona wang chuan pon po chuak ngam ngai lova chhungrila chuan a thleng leang ti hlo na chuan a run ring ani kumte liama hunte an vei deuh hnu chuan Janet tamayo chu tlerol kum sompang mi lo ni ve ta reng mai kumruk thaze zo therapy lak hnu chuan kumkwa ni laya hun thim te chu a hne chho ve bek beka chhungril hlo na te chuan an kian san fel ve ta ne Janet chuan a hun ton ra phlak tak te kha khovel hria da tlang au pui chu atum ta a TV producer te chuan Janet Temeo le ama pui tu detective Heather Rendell te chuan koma kha kidnapper David Monte-Cruz Janet rubo tu po kha om na tur mun dik taka chuan an thon fel ta ne Janet Temeo chuan ama khias ngen ching fel thei tamai chu Heather Rendell chuan makati in apola telve tur chuan a som ta hiala chu thil ton ra phlak tak chuan ano pan lai alo ni chak thin detective chu ani tir ta hlovani khang thil zo zai te kha a thil ni chak ani theina turin chunglamin alo ro man sakani theingem khang thil te kha chunga thleng ta lo se detective chu ni kher lo mai thei ani